Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha zawn a ziak bung khat chang 12 ah. Nimahsela mah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu Lalpana thu mal min sawm sak rawh se. Helai Pathian thu ah hian chiang taka kan hmuh chu Pathia amah lawm apiang te chu an hnenah Pathian fa nih theihna tur thu nih theihna tur a pe hming ringtu te chu tih kan hmu a. Tin Johana lehkha thawn pakhatna bung thum chang khatah ngai teh u. Pa in min hmangaihna A va nasa em, Pathian fate min vuah tak hi tih kan hmu leh a. Rome bungria chang 15 atanga chang 17 ah chuan hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau inhmu a ni lova, fa nihna thlarau inhmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba ka pa tiin kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu Krista luahpuitute kan ni a. A hnena chawimawiin kan awm ve theihna turin amah kan tuarpui takzet chuan tih kan hmu leh a ni. Pathian khawngaihna avanga Lal Isua Krista kal tlang a, min tlanna leh min chhandamna kan tana inpekna te avanga kan chan leh kan nihna hi a ropui hle mai a. Chumi avang chuan Pathian fa nihna ropui tak kan chan thu heng Bible thuah te hian kan hmu a. Pathian fa a hmangaih leh a fa duh tak A roluahpuitu, engkim siamtu leh neitu fa duat kan nih thu chiang takin kan hmu a. Marawh chu Efesi bunga chang khat kan chhiar leh chuan chuti chuan a fa duh tak te angin Pathian awmdan latute ni rawh u tih kan hmu leh a. Pathian fa kan ni a, roluahtu kan ni a. A fa duat kan ni alawm tih kha a tawk mai lo a, Pathian fa kan nih piah lamah hian a fa duh tak te angin a awm dan la tu fa thuawi tak pa chawimawitu kan nih a pawimawh a. Pa Pathian awm dan leh nungchang la tu ni turin kan Pathian hian a fa te hi min duhzia chiang takin kan hmu a ni. Pa ti lungngaia ti mual pho va, sual duh zawng ti reng thintu ni lo turin min duh a. Keini a fa tana chhandam te hi sual leh luhlul, pa ti lungngaitu leh ti hmingchhetu ni lo turin Lalpa Pathian hian min chhandam a, min tlan a, min silfai a thiam min chantir a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tin, Pathian thuah thuthlung hlui lamah kan hmu a, Esaua chuan a fa u nihna, pa roluahtu a nihna chu chawvawi khat ei lekah a hralh thu kan hmu a. Fa u a nihna a ngainep a, Pathian zah lohna lian tak a nih thu pawh chiang takin Bible-ah hian kan hmu a. Chuvang chuan Pathian fa duh tak te kan ni a, a roluahpuitu kan ni a, tin a awm dan la a, Pathian duh dana nung tur kan nihna hlu leh chanvo ropui tak kan neih hi Esau ang maia khawvel thilah te, khawvel keimahni nuam tih zawng leh chak zawng ah te chutianga Khawvel thil a hral leh mai mai lo tur hian helai thuah pawh hian min fuih leh nghal a. Esau-a nga fa u nihna, pa roluahtu nihna, khawvel thil eng emaw mai mai, dam chhung rei lo tea ral leh mai tur hmanga hral lo tur hian min fuih zui nghal a ni tih hria ila. Pathian fa kan nihnaah lawm mai lovin a awm dan latu a duh zawng titu kan ni tih inhriain chu fa kan nihna Pathian khawngaihna avanga kan chanvo ropui tak chu Esauva anga khawvel thila hrala thleng leh mai mai lo tur hian kan nun fimkhur ila. Pathian duh dana kan nun zel theih nan Lalpana thu mal min sawm sak rawh se. Amen.